Lucifer Season 1 bulin channa chuan ramhuai khat kumnga liam ta maya shem hun lalpa ni na atanga bang ta khovela khosata Lucifer lolangin ani hian Los Angeles a nightclub pakhat laksti chu athianin tak pakhat mais nen an enkol du na Lucifer mishing thian pakhat delila chu tha ani tumin Lucifer chuan LAPD detective Chloe Decker chu an case chinfel na pui ve dilin delila thattu an man hnuwa le athi na awanga phuba alak hnuwa Lucifer chuan Chloe bula chu nuam atita ema mi hanran puite chu nuam ati zual hle ani ti chuan Lucifer chu LAPD ho thuron lo petua tan chhun zomin Chloe nen chuan case tam tak an chingfel du na Chloe nen an tho dun chung hian Lucifer chuan adivil charms mi hne theina chu Chloe laka chuan man tum thin ma se a hne thei tlat lo mai ti chuan Chloe bula chuan Bible ram huai an soyang le chakna tam tak nei ani zia te le thi theilo ani thu te chu shil an tum thina Chloe ero chuan alo oi ho lo mai a oi theina na kap tura an ti chuan silai mu chuan na a thlen thei tlat maya na she oma aum ngai lo wangin Lucifer chuan mak ati ema Chloe bula aum tamawang chuan na tuar thein alo ta ti na nia mak ti le hlim taka chutia alo ta ka wang chuan omin mishing anga han chu mak te po ati zok hle ani ti chuan Lucifer chuan therapist Dr. Linda chu awa mu tan ta chu ti mek lain Chloe po LAPD a tho puite zinga chuan en shan le chuang bi ka tangin an thian pa detective ve tho Malcolm Graham chu rin lawangai tu chun ania a chan po misual pol te ne na anin mu khom laia ka ani wangani Chloe hi a detective pui tho den nen in then to in fanu chikzi an nei du na Chloe le a partner thar Lucifer te anin nei chhota mo tia den chuan Chloe le a partner thar Lucifer te anin nei chhota mo tia den chuan Chloe le chikzi te nuna chuan a hma aya ron in rol atum thar le a chuan an pani in karpo ti tha chho le in chikzi po in Lucifer Club Lux lama chuan hun man tam pha in ramhuai ve tho mais nen chuan anin kom ngai chho ta hle a chuti mek line Lucifer unau pa Amadil po khovel ron theng ve in khovela ramhuai then khat anom na mun tur dik tak shem mun lama hruai kir le turin apa in aron tirani Lucifer chuan a unau pa du thu samte engatan ma alo ti lo wangin Amadil chuan a therapist Linda chu awa hmuwa Lucifer chu a hole du nana aril ru lo min sak turin angen Amadil chuan Lucifer angel tha apa laka changa thilpek hlutak an don chu ron ro chuakin Lucifer ni na dik tak sia tir le nan le aum na mun tur dik tak a sia chuale theinan man atuma ma se Luciferan a tha an nei le ta ka chuan a unau pa mu lain a hal ta dai mai chuan khovela aum hlen du zia ati chiang hle ome Amadil tlom she lutuk chuan Cos Malcolm LAPD rin omlo tak pa chu shem muna changala chuak le in Lucifer chu that turin thupek a peta a chu tianga ati theni chuan mishing anga tir le a in tiamani Malcolm chuan Lucifer tha tum ranin LAPD chu azom le a den nen chuan in partnerin den hian Malcolm chuan eiruk le rin omlo aching ti shareng ma se a mulo der thina Chloe in Malcolm chu police tenom takani ti asia chhuwa ta ka chuan Malcolm chuan Chloe chu tha atum ve ta a ma se den chuan Malcolm chu alo kap man alo ni ti chuan Malcolm chuan den chu engkim Highland veka awawin a thu anga turin atia ma se den chuan Malcolm a thil sual ti tumna chuan telve du lovin ti chuan Malcolm chuan den chu a phuar beta Chloe ne na in then turin atiluyani Chloe point chutia den an aron then thut mai chu makati in aril ru an na hlea rui tak chungin Lucifer chu awapan hnem le thil dang deuh abei se wang ani pakhata ma se Lucifer chuan lo hnarin chutia miril nat laia rem changa lo man chu adu lova chutianga Lucifer an thil thatakati awang chuan ama chu a in chuang ema thil tha ti ve theani ti anin hriat chuan thil tha ti zel chak na in a khatta a Malcolm po in Lucifer chu tha tumin a ma chhon ta ma se Lucifer chuan eiruk mang tak detective chu lo ringin coin pakhat
shem mun lama akir le thei to lo na tur alo pe thunga chu thil pe ka wang chuan malcolm chuan amadil chu phat sanin mi poi soi lo le sedanis hote chu Lucifer tan athat ta zoka Lucifer chuan chu tianga malcolm a om ti an thiat chuan athin arim hle mai malcolm a hring nun chu sheom taka siam atum let ve ta a malcolm point chu thu chu lo hria in atlan si a Lucifer chu tual thatu anga tal o tir atumani amadil point chu tiang te nuai thil theng chu lo shave in athil ti sualte a in hre chuak ta a ti chuan malcolm chu mai chana wa mu atum ta ma se malcolm chuan minung ni lote tina theitu om chun man ruwa chu lo ru chuakin amadil chu na takin alo hliama ma se mais chuan lo mu in thamul Luciferana a halral ta ka mi khan alo ti dam le a ti chuan malcolm a thin rim po in trick zi chu kidnapin a hreng beta a khul chu anan poisa tam tak a phut bok Lucifer le Chloe chuan chan chu an ron tum awangin malcolm chu atlan siat angai ta a Chloe chuan trick zi chan him atum na lama malcolm chuan Lucifer chu lo kapin Luciferan mishing ril ru ang aput tu awang chuan a hliam chu na ati hle a ti chuan athitariai ria athi dona chuan apa hne na tong train Chloe le trick zi chu malcolm laka veng him turin angena ti chuan thataka aom na hmun tura kira shem mun enkol tu ni le ain tiam boka pathian po chuan adu thu sam chulo pomin atinung le ta a ram huai ho te chu malcolm ti buai tura tirin Chloe poin malcolm chu alo kap ve boka malcolm po chu athi ve ta ni Lucifer chuan Pentecostal coin shem muna kir le thei to lo na tur chu ruksak le in ei ruk le rin om lo tak detective chuan a hun lo lo om tur zong zong shem muna a man angai don ta a malcolm a ne in a om ta bok den point malcolm a thil lo ti swal to a hriat zong zong te chu soi chuakin Lucifer a thil dik lo tia an pu na po chin fel anita a amadil point Lucifer chu vatlo in shem muna akir le main apa in shem hmunna tanga tlan chuak tharau sual tak chu man chuak tura ati thu awashila chu thu Luciferana an hriat chuan a hlau thong hle ani season 2 na chuan Lucifer nu pathian nu chu khovela alo chuk thla a lawyer pakhat an tha tak charlo taksa aron mang pathian le pathian nu te chuan universiam dunin nu pahlim tak an ni thina ma se pathian nu chuan thik na nein pathian in mishing asiam te chu a thik te em ema ti chuan tuilian le hri te khovela len tirin pathian chuan pathian nu chu shem huna lo thei lovin ada angai ta ani Lucifer chuan anu chu rei tak chung alo ngei to a chan po anu chuan akal san wang ani ma se anu chuan apa in van in dona ne na a chan lo hnuwa ti boral atum thu le shem muna om adilwang chawa ladamani thu ashila Lucifer chuan anu thu soi chu oin anu ta na shemna lian ber tur chu charlotte a huat em anga khovela mishing anga omve chu ani atia ti chuan Lucifer chuan LAPD forensic scientist Ella Lopez chu thiana asiama Ella shiat mi alo chuan atet line car accident a unaw nu nen a chan him to aloni ti chuan an hriat mi alovin Lucifer chu tho pui an tum me ka Estril chuan Lucifer chu an nuna dam chunga om theidon lo thule a mishing ngai na per le unaw pa chu om duna in ngai sak ton tur adu thuashila Chloe le den po in then to ni chungin detective partner an ni le ta a in rem taka trikzi ta na nu le pa thatak ni an tum ani case lui to thar thole in Chloe pa John chu tu thange ti chui chu antuma until mu chua chuan John Decker police detective chu Perry Smith chuan athat ti le Russian Mafia le Chinese misual ho chui chu atum wangani ti an thre chuaka maktak main Charlotte chu Perry tan lo dingin jail tan apum pe saklo mai den ate chuan phubalak ngei tumin meis tenen chuan anin tiam rola Perry chu Russian ho tha tir an tumta ani lelama amidel point leya om chungin athil ti theina te Lucifer ang chi khan a hlau zel ti a hre chuaka pathian hne na tanga shemna ani ti po asia
amadil chuan Luciferan anu shem nana Charlotte anga khovela chen ti reng chu apa thu pek kloven him aphalna ti hlotlin na ani theilo ti ashia chuti lai mek chuan Lucifer le amidal te unau pa Uriel chu khovela ron kal vela in Charlotte chu an unau nu Asriel siam sei nge me tha an ron tum ta a angel ho tha theitu om chun man ruwa ani Lucifer amidal le meis te chuan Charlotte ven him tumin Uriel chu thei to pin an lo beilet ve a ato pa chuan Lucifer chuan a unau pa chu a that theita chu tianga Uriela a unau pa an that chu aril ru ana in aram huai ni na chu therapy session an nei lain Linda bula atilanga Linda chuan Adam lo chu ram huai tak takani ti an sia chuan mak ati hle ani chu mai ba ka athian nu me chu ram huai ve thawani ti se chuakin Linda chuan anu na tanga kalbo tir atuma me chuan avoi khatnan mishing tiril ruang chi alung ngai na atong veta me chuan mishing ril ruang chu puchun zom zel chakin mi thattua atan chun zom ta a Linda le Lucifer te po in rem la in me spoin angel te le ram huai te chu mishing ang chi an ni thu a che chuaka chuti lai mekin pathian nu poin an chung kwa chu wana om haule turin alo du boka ma se Lucifer chuan khovela la om du zokin khovela chuan mi ten an za zok thule ti tu ro pui zok ane baga Chloe adu wang te po anima na ti chuan Charlotte chuan Chloe chu tha aril rukta amidal poin kumsom thum panga liam ta de to khan Chloe nu le pa te mal som turin pathian atir to ti she chuakin ama awanga Chloe po chu lo piang ani ti a she chuaka chu wang chuan Chloe le Lucifer de chu omdun tura khwanu ruat anni aring ta ni Lucifer le Chloe te poin anin du ton na chu thubreng thei to lovin anin kis ve ta nge nge a ma se Luciferan Chloe lo pian dan chan chin an chiat chian ta ka chuan ani hmangai tur chuan atling to ka ain ngai lawa ama hlata omle chu atum ta ni pathian nu po in van lama kir le aloril ruk le to a chan ber po Charlotte taksa a man chu achak lovin a omrei theidon to lo ti a hriat wang ani pakhat Lucifer chuan Asriel chemte thina chu mei alti chuak theile man ro pui tak Eden huan veng tu chemte kha ani ti a hre chuaka Vanram kong khar thlentir theitu ani ti a hre chuak bok Lucifer chi chu chu chemtial theitu ani a ma seram huai sol hau chuan chung mei alte chu thinlung taka tanglo chuan a chuak theilo ti an hre chuaka Linda poin Lucifer chu a thin rim na tele lung oilo na te in beng dai turin alo pui ve boka ma se chung alung ngai na le na ator na te chu a chemte ti al nan amang da zoka ti chuan anu chu van lama akir le theinan pui atum bok anu le pa te chu anin rem lo na a anin rem thai abai se ni chuti rualin phubalak nan arem chang riawin a sheboka emidal poin Lucifer chu a chemte ti al nan apoi mo thil pathum te azon pui boka ti chuan apa ina a thipek pakhat chu chung manro pakhat ani ti a hre chuaka apa pathianin afapa du sak takani ti a hre chuak zui bok ti chuan apa la ka rin om tum la in Lucifer chu athil tum anei the nan pui chu atum le talawa chuti line Chloe point Lucifer chu alak ka tanga ain lakshan ema wang chuan lo chua chal ve in anung tol zonga kal lo turin Lucifer chu ashila ti chuan Chloe thu soi wang chuan anu le pa te in rem taka anom theidan tur angai tu na chu thulin chemti al thei mang chuan universe in kalpo na asiama anu pathian nu chu akal tir ta ni anu fa chuan rirun na taka in ko in anu chuan khovel thar ma chhon turin akal san ta a chemte po chu anu kal na hmuna chuan a theilu tel dei bok chu tiang ani ta ka chuan Charlo tak tak po kha ron let la in a taksa enge thleng ti le a hun man dan te engma a hre chuak thei to lawa ti chuan season top don lama chuan Lucifer chuan Chloe thu sei zomin a hnung tol zonga kal atum talawa ti chuan ani na dik tak tilang tura in puwa cha ngalin Chloe bula chuan a hmangai zia soi chua atum tani ma se thil engemaw tak hian ron ti thluin thaler mun zau tak maya hian a har chuak hlol maya chu aya makzok chu angel te thla chu alo om le to a hnunga chuan an lo parwar sar mai season 3 a chuan Lucifer chuan tuin nge kit na pa
thalera lauda ti chu hriat chhuah atuma ti chuan a thla ti chu tanin an peih le a ma se angai te in aron chor le zel mai tunge hriat lo misual chu sinnerman ani thei ti hre chuakin gloi bula chuan sinnerman a om thu chu thei topin finfia le shilfia atuma tual thana thlengthar te ne na inzomna an nei te po arengani ma se maktak main gloi le den te LAPD boss Marcus Pierce chuan Lucifer chu lo ringin Pierce chuan sinnerman an auna pa atha sak thu aron shila Lucifer le Pierce chuan aruk te in tual thatu chu chui ruin Pierce chu mission an nei lain ka fu atok tatlat maya ma se reilo te a atha chun zom vele mai bok le lama charlo tak tak po khan anuna athil ti thin te awangin shem mun sheom zia pathian nuin ataksa alwa chung khan alo tem ve toa chu wang chuan anun dan te thak dang lama nun thatak man alo du ve toa ti chuan ela bula kalin mi thatak ni dan tur awazira criminal prosecutor atangzuin Lucifer chu misual te man ani theinan thei top chhoin apuya Charlotte le Lucifer te an thok dun ngun taboka LAPD tenen anlo in mungun ve bok nen den nen chuan in hmel du tanin anin mil taphiana chuti lain Linda therapist po kha apasalin athi sunline har sadna tam tak alo tok ve to alo ni thi hlauna le depression te alo nei na sa to hi alo ni a amidel hna chuan a har sadna te soin anin hnem to na ti chuan an pani chuan anin ngai zong ve le ta a chu tianga an hanin ngai zong chu mace thin atirim kher mai mace le amidel te hi lawin ngai zong to ani a khovela anom rei ve to bok nen mishing te nei ang tak thik na kha an nei na sa ve ta ni mace thin rim le ril runal tuk chuan Lucifer chu shem mun lama thon let le mai turin angena chuta chuan mishing angaril ru aput na te chu abau vek abei se ni ma se Lucifer chuan alo phal lova chuti lain emidel ero chuan pathian in khovela chuan en chin atuma in ngain khovela aom chan po aunau pa Lucifer chu shwai ki le turin ani ti chu arin dan ani a chuti lai chuan sinnerman po oron in larin Lucifer le mace chuan an lo mana gloi ero chuan Lucifer an sinnerman ama chawa lo man chu in phatsan na alo ngai thungbok Lucifer ero chuan sinnerman chu man ngal mai lo chuan asoi sa phota enge ti atum ti le athil sual ti tumte zo chu alo tum nge ni Pierce bo ron thengin sinnerman chu aron kapluma LAPD ho chuan senior killer an tha tak wang chuan lom takin an oma Lucifer chuan rin hlel na nei tanin Pierce chu mai chana avabi a ti chuan sinnerman chu Pierce ata da thok ani ti avasha chuakin Marcus Pierce chu mishing ba ngai lo ni lovin Bible kaina kan ti kha alo ni a Adam le evite fa pama saber auna pa abela atha awanga athi theilo na an chia dong tu ani alan dan chuan a an chedon te awang chuan shom tam tak alo ton to ba ka thi dan tu rei tak alo ngei tu to hi lo ni a Lucifer a khovel alo kal ti a hriat nuwa le gloi hneia aom ti an hriat awang chuan a hma thil theng te chu gloi mu lai ngeya tha tir a in tum wang alo ni ma se Lucifer chuan Pierce athi theilo na an chia chu ti top sak atum ta zoka angai tu chhuwa thaber chu abela ti nun le a chu chuan an chia te chu ati le le vek abai seya abel chuan kaina chu ati hlum mai thei zok te bei sein ma se an thil tum chu a hlo cham le tlat mai Pierce chu an chia torawang chuan thinrim tu tulin ti chuan ngaidan mak tak naiin Lucifer le Chloe in hmangai na chu a hre thiama Chloe chu ngai zong se an chia te atop mai rin na ane ani ti chuan Chloe chu deitin ani a hmangai thei chu abei sei tlata Pierce chuan Chloe ngai sak a hlo thei nan Lucifer chu thei topin abei ti chuan mace point lo thop ve in adu huna shem hun lama le theilon chana Lucifer chu angaya ti chuan inrem na nein Pierce chu mishing pa ngai ani vele mace chuan that turin a in tiama ti chuan Lucifer shem hun lama tir kir du lo tu chu athat tua an pu ta ni Pierce le Chloe te po anin karon het ve zelin Chloe point abial pathar chu ammangai thu a in shela ma se kaina chuan ti topin atlan san ta dei mai chu tianga Chloe ril ru ati boile du tak tak silawa aril ru alwa sak chu a in thiam lo em ema
an chedon te ti top nana Chloe ril ru ti na chu thil tha angai lovani Lucifer an Chloe ril ru na taka ava mu chuan Pierce chu va bei ngalin anin bei lai chuan a thi theilo da chin chiana chu abau ti a hre chuaka kaina chu mi thi theilo lo ni to in Pierce chuan an chiate su tin a om ta ti a hre chuak bok Chloe ti tak me wa amangai anga awma wang chawa chu tiang om thei chu ani chu tia thi thei din hmuna anom ta ka chuan thi chu du le lovin adam chung hun chu Chloe bula man adu le ta zoka Pierce chuan Chloe chu nupuya asom ta a ma se Chloe chuan ngai tu na dang lo nein ani nei na tur ta chu thul vekin Lucifer nen lam apana anril ru dik tak anin chil ta ni ti chuan du tho ta ka info pin an hlim hle a Pierce ero chuan Chloe achana wang chuan aril ru an na hle a thi theilo kha adu le ta zoka ni ti chuan meis thurwal puin amadil chu tha atum ta a pathian mangai tak fapa pakhat hat le se a an chedon thi theilo na chu anei le main a in bei se ya meis chuan amidal chu damdoi manga hraya Pierce abula shroi atuma ma se amidal chuan meis rilrudik tak le a mangai thin zia te le a thlop thin zia te lo hriat chakin meis chuan a thil tum chu a thul le ta a ti chuan a thin rim na te chu re in a bial pahlui chu ngai dam adila Linda po chuan anin thian thatna an siam thale ta Pierce chuan meisin a phatsan ti an thiat chuan a hma aya ma in a thin rim ne zuala ti chuan amidal chu ama ngein tha tumin a ve ta a Pierce chuan emidal le Charlotte te in belai chu avakal chila silai akap chei ti chuan Charlotte chuan amidal ven him tumin silai mu chu alo danga emida aril runal tuk chuan a thla te vo in Charlotte chu van lama awm na hmun tur dik taka ashwai chawa Lucifer an pi sa ram hui ang mai mel pu a that lai chu Chloe chuan va mu in Lucifer chuan thu dik tak asoi ti awa hre chuak ta a Tete, nó không có tiêu.